ole tun tuma ve thung chuan in Genexis oi new Genexis modem ang chi kha password le wifi Hming Thlak dan kanin hril ve le thung dona hei heti ang chi hi ani a amang chuan kanin hreve kanga en hian alem kan hu hian a hriat thei mai ome tu chuan in apoi mo tur chu make id kan login nan khan username khan admin small khan ni maya a password an khan login don chuan a noi khan make id ti om ta ni 34A tiang chi te in ziak om thina kha login na tura man turania hei tuna a noi mi hemi kan huang hian tu chuan in wifi Hming le password Thlak dan kha tuna hian in zertir kan tum don ani Genexis oi new ani hei hi chuan password le wifi Hming Thlak dan kanin hril dona tuna heta browser a elo kala adang kan lo ti thin tong khan ti chuan heta hian 192 ki ka chut sa ki 192.168.1.1 aki ka ring le mai anga ti chuan enter ka meta ti chuan Genexis ti ron ziaka ki admin ti om ta ni ti chuan khami oi new in modem noya make id number kha in enanga kha helai password te hen chut turan ta ni capital in zia capital vekin in zia kanga alphabet ho kha chuan katiang chia kha ha khaming chia kha ta hian password te kan chu phayanga chuan ke chu he ta hian da sa ka ne ya he tlai mi hi ga da sa ni a bc62 d2 06f370 tikhi ke chutian ka copy mai dona tikhan ke chu tikhan ka copy ta chuan ang ni chuan anoi make id kha ta hian password tin in chulu don ta ni ila hian te password tiam ta hian in chulu tanga validate code ti hian tpnnt ti hi kan chuanga nang nia chun rang le dei don ta tpnnt tu chuan ka login ta ni user login ti ka meta tu chuan in wifi Hming kan thla don chuan heta net hei ta hi net ti om ta ni neta hian kan lu ta ti chuan wlan ti alom ta ni wlan ti oma tai kan kal le a helaya ssid ti hi kan hunga Genexs hei hemi pe hi hei kan clear anga chuan kan du akha wifi Hming tur khan kan chumai anga te chuan helaya wpa pre certification ti hian hei hi hriat tur chu phone atanga mobile phone atanga wifi le password le wifi Hming Thlak do chuan atira aron ken boxin aron ken hi 12012345120 hi wifi password ani hemi Genexis bikina password wifi password aron ken bika ania hei ti hian kan clear anga tikhan kan clear ta kan password du kha tikhan kan du kha kan no chutamaya ti chuan helai hian okay kan click lenga helaya okay hi chuan log out kha ani zui to mai achiang chumo